Aw hei tihianin ka nu te leh ka naute ho in tihianin a karah hemi Korean vaimim tho hi kan chinna a nia kan chinna hnu hi a karah hian tihian vaimim chi kha mal khat te te in an thlak a tikhan tikhan kan ching tha leh dawn a ni. Hei hi vaimim ei chhe tu pangang tah hian a awm a hei a ek te hi hei awm duah mai a hianin kan man dawn a ni. Khawiah tak nge zuk awm hetah hianin a chhungah hianin a zik hi a ei thla thin a chumi chu kan man dawn a ni. Hei hianin a zik no khu a ei thin a khutah khuan a awm a. An phawrh chhuak khu hei hei bang chu nia khu awia ti hian a zik a ei a hei ti hian a zik hi a ei thla ve ngar ngar a hei hi ihh a tih rem dan damdawi tha deuh mai a awm a nakinah ka rawn la ti lang ang a ti hian hei chu ka hmuh remchang em avangin ihh ka rawn ti lang a ni hei. Hei hian a ei thla thin a, vaimim tam lutuk ang chiah ah hianin an tam duh em em mai a, hei hi a kah rem dan tha deuh mai damdawi awm a nakinah video dangah ka rawn ti lang dawn nia aw. Awle hei hi vaimim a pangang awm ho a ei tu pangang awm ho thahna tha deuh mai pangang hlo chu nia hei he damdawi hi nia hei hi ahh M_R_P pawh hi. To ve reuh a ni. Zaruk zasarih dawn a nia hemi bur khat hi. Zasarih ang a ni zasarih in kan lei a. Chu chu umm a chhungah hianin chhungah hianin hei ti hianin a tehna a chhawm nghal a. Hemi hi hemi gun liter 16 liter 60 zawk a ni. Liter 60 ah hianin hemi fian hnih hi hemi fian khat hnih hi ka tel a khaw khu keini chuan chau ang deuh mai kan ti mai a ti khuanin khaw khu an hawi em em a tihian ka kap dawn a ni a kah rei pawn ngai lo a an awm hun chhung hi a rem duh em em a an len deuh tawh phei chuanin a zik an ei thei tawh lo a an tet lai hianin ven a ngai ber a ni tih kha kan rawn sawi duh a ni. Pangang hlo ka kah tak kha ih ti hianin ih a result that zia te kha in hmuh duh ka ring a chuvang chuanin ih ka kah atang khan ni khat a liam a tichuanin a result kan en dawn a hei helai hi pangang khelna tho kha a nia hei phut dup mai a khu khu lai khu pangang thi khu hmuh em hei hi. Hei hi pangang thi a ni a an ti lang chiang deuh ang hei pangang ek vel zawng zawng hi khu khu pangang thi kha a ni tihianin an thi a chuanin tikhanin an rem ti tih nghal zel a chuanin hetah pawh hianin hei pawh hi a eina tho a ni a khu pangang thi khu kan hmuh theih ka ring a tikhuanin pangang thi khu a pawnah an rawn thi chhuak zel a chhung hemi a zikah pawhin awm mah se pawnah an rawn vak chhuak thin a ni khami an damdawi rui khan pawnah an rawn ti vak chhuak thin a umm a dang kan zawng leh ang aw hei pawh hi hei pangang eina a ni a khulaiah khuan pangang ruang chhung velah khuan kan zoom chhin anga a lang thei ang emaw. A lang thei chiah lo nih hi mawle pangang ruang a lang thei lo umm hei tuna mi pawh hi tilai mi hi nia hei a lang thei lo a lang thei loh vangin hei kan la chhuak a hei tihian an thi bel zel a ni an che thei tawh lo a an thi nghal hmak zel mai a ni tha lutuk a ni aw tikhan kan hmu thiam em aw pangang khaw khu tikhuanin a zik bulah khuanin lo thi bal zel a hei hi ah. Damdawi tha tak a ni pangang thah nan chuanin damdawi rin tlak pangang tih nem tih rem nan chuanin damdawi tha tak a ni tih kha kan rawn proof kher dawn anih chu a ring hlel kan lo awm tak khanin tikhanin pangang in an haw em em vaimim pangang bik tih rem nan chuanin a tha ber a ni tih kha kan sawi duh a ni. Vawiin hi ni 14 May. 25 a ni a hei ahh march thla kan chin kha ania hei ti hianin nauten paw ve fer fur tawh a chuanin pawimawh deuh chu inhnaih ve deuh deuh kan chin na chhan pawimawh na em em chu ka rawn ti lang dawn a ihh hei kan hmung a khi khuaiin an bawm a ni khuaiin an bawm a ti hianin khuaiin an bawm a hemi a chi hi hei hetah hianin a samah hian a tla ta nuai mai a ni ti hianin khuai an tangkai em em a khuai hianin ti hianin an samah hian a chi theh thla a ti hianin piha bel te tiang te kha awm miah lovin Ih inhnaih tak tak khan a awm avang khanin khuai leh thliin a tih tlak apiang khanin an dawng vek thei a tikhanin rah tha tak leh hleitling tak a chhuah thei a ni tih kha kan rawn sawi duh a hei ti hian khuaiin an bawm a ti hian a tla thla a ti hianin an samah hian a tla thla thin a. Awle vawiin hi June ni nga a ni a ih off season a ni. Pha dawn a hei ih pangang laka enkawl dan kha tun ṭum a kan tih kan video siam chhan ber chu a ni ta ti hianin pangang in ti chhe miah loin tiang kan thar chho dawn tan a hei ti hianin nau eh heng deuh te hi keh theih vek tawh a kan tha vek tawh a helai te hi hei sava in a khawih a hei hi kan en chhin ang a hian vawiin chu pawmze hnih bawr vel kan cake dawn a ni. Hei sava pawn an duh khawp mai tui nih hi an kek than ang aw ah ti hianin a upa ho hi an kan pek miah miah ang a hralh turin kan pe dawn a ni hei ti hian kan kek zo tawh a heng ho hi hralh turin an phur chho dawn a tikhanin tun tum video atan chuanin ih kan duh tawk tawh mek a tikhanin ih he video hi tha i ti a hmuhnawm i tih te nih chuan lo like in lo subscribe in in lo share sak dawn nia ih lo hlawkpui ngei ka beisei us.